tuna kan ti tur hi phone atanga Microsoft Word vel lo khoi ve dan khani dona Excel te po kha thei veka PowerPoint te po kha thei veka ni tin hey install khangai ani maya Play Store khan om veka kan du chuanin I tengan search mai don ni kan download ve du ni chuan ti hian hey document editor ti te oma docs editor ti te oma tin ta hian hei Microsoft 365 Copilot te po oma ni ta hian kan du chung kan install thia hei te po hi tin document reader he ta hian om vek boka hei ta hian ke chu kalo install to ta ni ti hian kalo open ta a endir nan ta hian ka thil chut to ho drive ne kalo link ta ni om zia chuan he ta hian sign in tur te mo khana lo omanga ke chu OneDrive ne kan ka link to wang khan hei account ta hian OneDrive ne ka link to ni chuanin hei Microsoft 365 angania cloud base ang do khani ba ka tin khati lo po khan offline ang khana thei tho ni chuan ta hian enge premium ang khan kan lei thei bok ta thlatina chang zaruk sungret pakwa ti ang khan ke ma chuna free henia free a hian engemoni limit khom ve ni limit kan ti chuan thei lo chin mo khati ang khom ve ni entiran ta hian kan save ni tur mun hi ta hian ke chu OneDrive han ka duwa chan chu heta ka thil save ni computer a thon ngai to lo khan ka lo link to wa kan computer a po ka mu mai thei dona tun heta om sa po computer mi ka link to karon lang ti na ani ta hian chuanin location tur te po kan set vek thia ta hian hei no te po om sa vek ani template sang te po lo om sa ta a heading te po kan mang thei veka ema ni hian tin hei table om sa te po ani vek ta ni teng hian hei om sa oma resume ti dan te po om vek ani chuan a blank ka hian ka lu chin don ni ti hian ta hian letter head tur ka di chinang caps lock on dule ta hian tlabung kan chinang tiang khan ange a spacing te po hi kan du chon din select all kan tia kan set dang lam vek thei ta hian tin center kan da thia ti hian he wa hian than tur lo om veka draw di te oma le ali out hian tinan le potina kan tira kan chut ma pon kan chut nu pon thei thuba size a hian A4 kan select ta ni a margin te po hei normal ni nero Microsoft Word kan khoi khin chuan kan thiam mai anga ka khali out tu ni bitamai ta ni tin review a hian spelling check ang chi kha thia proofing and language te hian spelling check ka kan thei ni chuan sentence ang za nge word count ka tiang mo award ng dạng nghe om tiếng chi te po khati vek ta a hey mobile view ang ta ni chuan hi print layout view ang ta zoom te po thi veka chuan hey hela hian kan en chuan hey undo na om bok ani hey redo na kan le boka chuan in insert ta hian hi picture te blank page te po kan da thei veka ti hian hey chuan home kan lut lenga hey bullet and numbering te po ka thei vek ni tiang hian tin ein car zau zong hi a hor pa hi tiang mo hey hi kan ti le don ni in fai de tur ngan don ni tin orientation te po kha landscape le eng zong kan ni theya amaro choi premium ngai ni tunami hi chu nge orientation ka thak thei tat lo kalam te po hi
ka thei lo enga moni kha hi om ve tat mai ni chuan hi anh nghe au em bị thu hậu tiếng cắn select đàn kha left left right làm khăn gì mà mấy ta chuan hi link đã đàn khăn đâu lệ bọc ta nè tu na chuan anh car lật zong hi kan lo tong paragraph formatting anh kan lut don nè header te po page number te po ta thi tak ti chu ta khan select all la du le lut patang di wa hian print leo ta kan da ka select veka paragraph formatting ang luta he ta hian line spacing a hian 1 hi ka phet ta ni ki chuan du le 2.5 te tiang khan 1 te chuan ta in add space remove space after paragraph ta poi ka phet anga ti khian kaning lo thei ta ni tiang khan ka add theya ti khian ka thei bok ani khalai te khalo ni ta bai ta se chuan in du le mobile view da lokila en all sam mai thei ta hian logo emo kha kalo da tel du ta ni insert ta hian kalo lut le ta picture thala ka mi ho kha antinan logo ka nei che lo mi ti o hei da chinang du le ti ka preview pa ta ga du chung ka crop thei ti da ni ti khan kan insert ta ni asir tang te kan po vak chung ki soi mai don na ti kan ka andu le a chuan ta hian hei hela hian lo om ta ni text wrap a hian behind text emo in front of text emo po ka thlang thei ni chuan antir na nei hi a chung emo po ka lo da thia ka du na mun da pia nga han ka da thei to mai ta ni ti letter head tur anga kha mo du le kan ti te lenga a lian kan ti le tiang khan ka lo da ta a tin hey send backward ti te bring in front of text ti te lo om ta a chuan hey a picture format thowa ani ti na ni chu ka replace he ka delete thei boka ka la crop le thei boka du chuan ka du chung reset thei boka a size te po tiang ka ti dang lam zung thei me ni ka du da na zir kha le to ma ya an du lenga hela tang hian ka pot son to mai don ni tiang te pon ka da thia ka du na mun pia han ka da son to mai don ni chu ka du le ka an du lenga hei helen an du nom thowa tiang khan a pa ni ka da kop du pon ti khan ka ti le ma yanga tiang khan chuan ta hian hi tai kan chu to mai don ni kan du kha entir nan hei hi center ka da a ngelo kan da ve tong alignment hi left lama kan da ve tong a he de jong hian mo tiang khan true emo true mit me concern te mo ka tiang chi khan kan du kha kan chu to mai don ni committee ko na ani mo i nge press statement ang chi ani mo kan du dan ang piang khan dan thil kan chunga chuan ti hian hi mobile view nia ti hian print layout view kan le ma ya kan ti kanga chuan kan save to mai don ti kan save anga chu ba ka chu auto save aga da automatic in ka chu ru pulin save rim don ni he line lo om to a chuan hi computer ka den de chinang OneDrive a chuan alo om te reng em kan check don ani ai het an document rongotin in save ni mela ai ti hian alo om ta ni OneDrive a ni chin khan ka soi mai chu a phone se po kan thak vek thei thowa ta khan Arial te po kan mang thei vek ani tin a font size te po kha a font style bak a font size te po kan thak thei ni tin computer a phei chuan enge options te le engamoni neu ka thil dang kha tam bi ka ni ai ti hian kan da theya
chung lama te pok kan ta the khoi hmuna pok han kan ta the a copy pok kan siam the ni tin kan select a he ta homa copy kan meta kan paste mai anga ting hian shift me chung khan kan da phei the ni ting hian mo entiran hi i eng thila pok an man the veka tin kan edit ngal thia layout te pok kha kan di dang lam the ni computer atang chuan ti khan ka lo save le ein save ta ti khan ti tiang mo hei ein synchronize mek ein sync ani hi ti hian heta alwin tik huna ka phone a khan alo om vele ngal do ne kha te kha ani tuntuma kan en hota na karon chop chu du chu